South Africa khuan KwaZulu Natal Province a awm a, chuta cheng Moses Hlongwane hian Isua Krista ka ni e a lo ti ve mek bawk a. A sawi dan chuan ramhnuaiah kum tam tak chhung hun a hmang a, chutah chuan Isua Krista hian a rawn piang nawn leh nawlh mai a ni. Moses hi Johannesburg-a tlereuh zawrhna dawra thawk thin niin tunah chuan lal te lal angin a insawi a, thi thei tawh lo turah a inruat tel bawk a ni. Ramhnuaia awm lai hian kum 22 chhung vel chu sualin a rawn bei a, a lo do hne hnuah Isua Krista a lo ni ta niin a chhal a, Isua ang bawkin tihdam theihna te pawh a nei niin a sawi a, a thi tawh dawn lo tih hi Pathian thu pek niin a sawi tel bawk a ni. Amah zuitu pawh hi an awm ve ni awm a, heng mite hian an neih zawng zawng chu a hnenah hian pein Isua Krista inchhalah chuan a hausa ber pawl te pawh a ni maithei. Moses hian kum 1992 khan Pathianin a mumangah Messia ni tur hian a rawn thlang a, chuta tang chuan Krista ni turin a kawng hi zawh tan ta niin a sawi tel bawk a ni. Kum 2030 khan Zambia-a dar laih chhuana khaw pakhat Mindolo-a taxi driver Bupete Chisimba hian Isua Krista a lo inchhal ve rawk bawk a, mipuiin an awih lo lutuk chu an piai deuh hlak a ni awm e. Isua Krista chu a thil tih theihna hmangin a rawn piang nawn leh a, Kei hi chumi chu ka ni, a ti a. Mipui awih lo hian kut an thlak bakah a fiah nan khen be te pawh an tum hman bawk a ni. Chisimba hian a insawi dan chuan kum 1999 atangin van atangin a rawn tla a, khawvelah hian mihringte rorelna tur leh an thuneihna tibang turin a lo kal a. Damlote tihdamna neia inngai bawkin Isua Krista chu a lo kal tawh a. Chuvangin Kohhranin Isua Krista an la nghak cheuh hi thil dik lo a ni tih te hi a zirtir dan a ni. A hming pawh hi Chisimba ti lovin khawvel tana lungpui nghet a tih te, Pathian thu a tih ten a sawi thin bawk a. Taxi driver ni erawh chu a bansan chuang lo thung. A taxi khal loh chang chuan thui loh kawr hain khawvel hun tawp te a nghak thin a. A insawi dan phei chuan vana thuneihna Pathian chiah tluk loh a nei tawh bawk a ni.